He hmeichhia khawngaih thlak tak hi tunge ani tih kan hre theuh awm e nihsom thum December sang hniihsom nihpali thawhṭan ni a pasal pulal rin tluang a nen a an pa te khua chiah tlanga kum thar hmang tura an kal laia kawng laka tanker in a hruth hlum tak pilal duh hriangi kha ani an chanchin hi an zoram mipui min bar khain an chhiat tawna kan tuarpui hle ani kha a pasal pulal rin tluanga pawh khawngaya leinat tu kan tam hle ani amai ro chu hetianga thina in an chunga thla a jar laia a pasal pulal rin tluanga chunga pathian in puanna hi a ro puin mi te thinlung a hneh tak zet ani anupui duh tak thlan an tlaw laia a chunga thil thleng ro pui le mak tak hi i lo thlir ho teng u Amen, amen, amen. Mishima katuhan dia, wemo katiamo. Amen. Dal baruti na pagsuat ito, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Katiak no, pimo katiak mo. Lal pa na partsuan na tu, amen, lautik. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Mishima katuhan dia, wemo katiamo. Amen. Dal baruti na pagsuat ito, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Katiak no, pimo katiak mo. Lal pa na partsuan na tu, amen, lautik. Amen, amen, amen.